thutak apoimo ber ziak tu sangte Ronald Timothy thon ni bungli chang ni tanga chang li thu chu hril ro ahuna te ahun lova te po beizel ro do thei taka zirtir chungin an thiam lo hriat tir la zil la fui ro zirtir na dik an ngai pe lo hun ala thleng don sia an bengte azata wangin an ma ni du zong angin zirtir tu te an hnen an khom jok anga an bengte chu thutak lama an chungong anga thon thulam panin an peng to ang pathian fa pa meu leya lokalin nun na kan nei na turin kan thi ai aron thia kan sual awanga thi mabak to chu thi na ata chua zalenin kan omta thi na ne in athole a pa ding lama thu in min soipui tuwa atang ta a khovela kan cham chunga kan thlamuan na turin a tharau thiang hlim chu kan hnena ron tirin ama ring tu ta chunga alo chenga kan chan dam na chanchin tha aya poimo hi mi hring te tan hian a om mia lo chatuana thi na mabak thiam lo chang to te ta na Krista a pathian mangai na lo lang chu mi zong zong chan dama kan oma thu tak chu revek tura min du na hi tir ko pola po hian ama tir tu du na ang nge in thanem ngai takin atlang aw pui thin ani kha kan boral len hi pathian hian aphal si lo keini la chuan thon thu hria ta hria in lalpa min da na anga nun thak thleng nei na turin rin na kan om du mia lo ani himo suala omin keima ania tum na po nei mia lo hian pathian na tho lo thleng top a zule drugs tele kan sual chin thalo zong zong te hi min ti top sak top tura beise na le phut ve top te hi kan lo om thin thu taka tang lo chuan sim na tak tak aom thelo han ti lovin han chol ve deuh thin ma ila sim na ni lovin ngei na bak min thlen tak tak ngai lo ani hi thu tak thu kan chan dam na chan chin tha beise na tak tak ne na kan lo ngai thak ero chuan isua kan rin na siam tu le tifam kim tu chuan rin na min siamin aring tuwa chuan tharau thiang hlim alo cheng to thina chu tharau thiang hlim chuan sim na tak taka min hruai to thin nun na nei tur hian lalpa hi kan pan ngai lova amoya le ti dan thana nein kanin khomin kan fak ve ngot thin ani hi pathian chu tharau ani a achibai buk tu ten tharau le thu takin chibai an buk turani atia ti ziak Johanna bungli chang somni palia kan huang hian rin na a omin tharau thiang hlim keima ania om chuan kan biak hi adu ani chuta chuan ti tak zet na po omin pathian kan tilom thei to thin thin lung taka fakna le biak na a chuan lalpa hi achelo thei lovin anna tho le thil ti mak ro pui kan lo mu thin ani hi anun na meu hlana min ron tlan tu hi polo taka lo biak emo ngaya ne ile dan ang maya biak chi ani lo om thu tak emo in lak muk na le pui thu taka ti lam ngot hi ani lo pathian in min du na chu tharawa kan om hi ani hei hi rin na chau kan lo ni theya rin na lo chuan eng ang po in lang tharau mi maila om zia eng ma anei lo rin na omila keima nia om tharau thiang hlim chuan lalpa hnen min la hruai thleng don ani kan rin Isu Krista chu a thiang hlim angin pathian chuan thiang hlima min ruat to chu tiang bok chuan loin ruat ve mai tur kan ni mi hringril ruatang chuan a har sa thin thu nuai rol na nen hre thiam tura a hnen pan tu te chu ati thon ngai lo pathian chuan min ron chandam vek to ma se ring lo tu tharau thiang hlim nei lo chu thiam lo changin chatuanin hremin an omang
chu tianga kan om lo na tur chuan thu taka kan om reng hi min du ani lal Isu Krista aya poimo hi an om mi lo ama chau hi kan nun na om chunani kan fin na fel na thiang lim na le tlan na chu ani a ama a om te tan thiam lo chantir na reng a om to lo chu wangin kan ma a nun na le thi na mal som na le an chia oma hian a du to lovin kan nun theinan nun na Krista hi i thang tlatang u Krista lawin lar huna chuan lom na chuai thei to lo chu kan changdon si a mathaya bung som ni panga chang khata tanga chang li le chang som pakhata tanga som pathum chumi huna chuan van ram chu nula thiang hlim som an khon war kenga mo nei tu muak tura chuak tenen chuan te khin ani to ang an zinga mi panga an a panga an fing a te chuan an khon war te an kenin atuyan keng tel si lova a fing te ero chuan an khon war te an kenga an te chuan atui an keng tel boka chumin thuwa chuan nula thiang hlim dang te po chu an lo thlenga kapu min hon sakro an tia ani ero chuan ti tak mevin ka hila cheu ka hello cheu ani atia achanga chuti chuan ngai ven ro ani le ahun chu in resi lova lalpan mal som cheu ro se